Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zawaiin chibai le vek ule tun chuma chuan movie munom tak mai Black Sea kumsang ni som palikuma ti chwa hi toikim taka thira ngai thla kho zoi na hun ilo nei leng umiang Submarine Captain Robinson chu Aroga Company a kumsom pakhat chung zet atho hnuah ahna achanga ban ani a Aroga ti hian tuipui chunga lungpil to te anzong chin ani ahna hi nuam po ti le a mase chuti lai hin achung te kianga hun ahman tlem ema wangin anupui lung oilo chuan in chen anil pha ngi a afapa en kolve po aphal saklovani anupui che dana chuan alung oilo hlebok chutia anun pumpui company ta na ahlan laya anban mai chu sha thiam har ati em boka chuta ahlo chwa puila chu pound sang ria zaruk chau mupokin working contract anei lo wangin a aitam aphu theilovani company chhuahsan hnu chuan ama ang boka anchol tir mi pani Carson le Blackie tenen chuan cafe ya anin mukhoma chan mu mal tak omlova anban mai chu anlung oilo thu an soi khom ve lai laya Carson apo achung te en kol zui dan tur le leibatam tak anei te rul dan tur ngai to in aril ruwa ha in depression anei pha hial bokani Robinson apo ahmangai em anupui le afapabula po om theilovin anupui chuan pasal dang hausa tak alo nei to boknen sheomati thua soive na samai bok chutian harsan na shang ti an soilai chuan Carson chuan Black Sea a nazi hoin submarine chia an hnuchia chu an hmuchhuak chungchang aron soi chhuaka chuta chuan rangkachak dollar makta duai tamtak man huwa om thule Russia le Georgia inkara boina omawangin chulong chu tu ma khoi che theilawa ahmun ngaya ala om reng tho chu aron soi chhuaka chu thuan shat chuan an phurtlang ngei mai Submarine manga chung rangkachak te chu lak chhuah dan tur ngai to ngalin Robinson chu captain na tan ruat ani zuibok ama ero chu chumi tur po chuan sum tam tak an mamo masak phot awangin investor Louis chu mu phot an tumta ani an bathlen chuan a secretary Daniel chuan along huaka Louis abula chuan shwain rangkachak tam tak omna submarine chanchin chuan shila kumsang khazukwa somli pakhat kha nazi ho chuan har satna na satak tokin Russia puina anngena anram anti buai vela ubei sein angen na chu pom sakin rangkachak chanem tak chuan pe a mase van doi thak takin Germany lampana submarine anlet le chu melmaten anron bom thuta wangin an chanchen shat zui tur omlovin tuipuya chuan apil bauta ani kumtam tak aral hnuah chu tui hnuai long chu Aroga company kaltlanga hmuchhuali ani a mase chu ta tanga thlakha hnuah Russia le Georgia inkara buaina chhuak zuin chu longpo chu bo zui theilovin a om zui ta zelani Robinson chuan chung rangkachak te chu lak an tum thule chumiata na submarine luile na tur sum US dollar noi khale sing riat an mamo thu chu soin adil zui boka Louis support chuan 40% achan thei don chuan remlo ti in a secretary chu a IO a kalve tur chuan antibokani anin rem siam hnu chuan Blackie le Robinson te chuan midang an mamo don awangin an ni som tu te chu ngai to ngalin Russia ram chunga an lu don awangin an team zinga achan ve chu Russian mi ni se anti a an mithan masak ber pahni chu Navy lama ton shan nei Reynolds le Peters ti ani a chumi hnuah chuan Levchenko Zaytsev le Baba te chuan som zui le bokani chuta Morozov chu diagram lam enkol tura thlang le in diver rin tlak tak tur pahni Fraser le Gittens te chuan som tel boka ani hi submarine atanga rangkachak lak chhuah na thok turati anni bok chuan tumni chuan rol thar pakhat tobina chu aron langve hlolmaya Carson chian ani thule Nupuiin insurance alak theina na a inti hlum thuaron shil tamai Robinson chuan poyati hle mai chuan tumlak lo to boxi tobina chu ti matel ve mai tur chuan asom taringota ani bo chuan re in ngai to lovin remalo ti ve mai bokani ti chuan Sevastopol lampan chuan an chuak ta ani
an chuan a hmun tur an va thlen chuan an long an han mu chu alo hlui to in alo tui ek to na saviau maya mase Robinson erot chuan an thil tum chu an ti hlotlin thei la be sei thovin anau te ho chu an long chekwal tor chuan ati a thom chat ngai po atam hle mai long battery chu 70% thleng chau charge theini in fuel tank po alo li ka safety suit pakhat ma alo om lo bokani in biak pona la radio pakhat chau om boka Robinson chuan an submarine man turin tui chunga alu pui thei phut chuan chutiang khol fel lo na chu angai poi mo lem lo viau mai radio la chu Russian long patrol ten an lo sha thei don wangin man angai lo tur thwa sei zui bokani chutia anin check zo nu chuan Robinson chuan anjin chhuahsan chu a soifia ngal boka RANGKACHAK zatam takphur German submarine zong turin Black Sea laman pananga 40% chu Louisa pek ani hnuah midang zongin share in ang anchantlan vektur thuasoya mase member chen khat chuan chutia hlokna in ang tlang taka in sem chu an lom vak lo hle ti chuan an long chuan anin khal chuak chanta a Fraser po chuan Robinson arwa man na chu alo du lo hle a anni British mi te chuan share tam zok mu an phu zok thule Russian how ain an na tho tor chu a har sa zok ti a shat wangani Lieutenant ko an choi tur asiam sakte po chu pahin alung olo na chu atilang na sa hle lelama Russian Joseph po chuan tobinan longchung changa engma thiam na anei velo wang chuan thopui chu alo pe lo na sa hlebok atu ka chuan Robinson chu control room lama akala tobinan a phone a abial nu ultrasound thalak alo enti a shat chuan fui phur ngalin mi hausa tak ani thuai tur thule afa te po hlim taka asiam thei tur thu te chuashila chuti lai tak chuan light chu aron sen ta phut phut maile crew zongzong na thok lai po chu an chol ngal chhuapa Fraser po chuan long engine chu alo off ve ngal bok baba chuan Russian indo long pakhat an nai viau thoron soi tamai mase van nei thak takin anom na chu anron shelau hlau Robinson chuan Blackie chu long amuang thei ang bera khal ri tur chuan ati zuita ani ni tam tak thang to in German long om na lampan chuan an kal zela Robinson chu engine rooma leak om en fia tur chuan akala zai safe le crew dang te chuan siam chat an lo tum ve mek bok Blackie chuan leak om na chu an hmuchhuak to thule siam chat ani theinan fuel om chu lak chhuah masak phut angai thualo shil Robinson chuan tui thuk lam an pan zel don awang chuan a thei ang anga siam thator chuan ati a atlet le ma chuan Blackie chuan British crew te chuan hlokna in sem dan chu an pom theilo thule Russian crew te nen po in rem taka na an tho ho theilo thu alo shil le molmola Robinson chuan atira chuan engatan ma ngai lo ma se kitchen lama an lo in hial vak vak asha chuan avakala Russian le British crew te chu lottery card chung changa an lo in hial buai hi alo ni a Robinson chu alom lo ngei mai radio manga lottery an puan lai an lo ngai thla ti asha no phei chuan a thin rim hle mai radio an lo manawang hian Russian sipai long te chuan an lo sha ta hlau hle mai an radio nei chhun chu a vot cheta vekani thinrim takin an zawaya share in ang vek an chan tur thu chu a soinon le a thutluk na du lo chu anom na achanga pai chu ani tur thu a soita piap piap bok chumi hnu reilo te ya tobina chuan zai sefa apui na lama kholam alo khoi swal palawangin engine room a chuan harsat na engemo antoka an thom sha in Fraser chu aron kalve bok chuta zaise fan thinrim taka tobina kuthak alo tum ti amu chuan awa chan ngala Blackie chuan lobeng dain tobina chu afim khurzok na how mai ani thuashil nu chuan Robinson thutluk na awanga lom lo tak thinrim chu na local Fraser chuan Blackie chu chemte chuan avit ta sia maile ni khoshelo chuan tluzuin atlutur chuan akutin tuial the avai bopal lau peka kang mai chwa pa in thil puak om chuan Robinson chu banglama apai leng dora ani po ni khoshelo chuan om zui bok darkar som pariat nuwa aron har chwale chuan Blackie ruang lolet reng chu hmuah
crew te po chu group nia an lo in chen phoka Russian ho chu longle lama an tui in tur zong la in an lo in kol sang dai mai Reynolds chuan long chuat chiat na sat thu lo shilin long steering shaft chu engine zong a thi vek ma in darkar som thum paruk chung chau a man thei to tur tholo shil bok chumi ani wang chuan Robinson chuan Russian ho chu in rem siam pui vat atum ta ngalani anin rem thei nu chuan an German submarine zon chu an chuan ane na model in ang ani awangin a parts po an lak thei tur thule an long om na chu zon mu wata an diver ten an parts mamo chu la in him taka an nom tur thu chu soya mase an longa kanta ka wang khan an thil zon chu mu a har sat zwal pha don khop mai mase baba chuan soundwave manga German tuin mai long om na an sha thei mai abe se thualo shil hlau phaser le zsef te chuan submarine control na chuan thoka baba ero chuan vibration manga long chevela thil om te chu alo vil ve thungani vanei thak takin baba chuan meter zavela hla a thil engemo om chu a she theita mase ala hlat dewa wang chuan an submarine zon chu ani nge yemti ala chian theilovani chuta fia tur anti phaser le peter chuan an bula kalve tur diver dang an mamoa tobina chu an school kalaya scuba diving club a athil ton mangin akal ve thei mai an ringa an pathum chuan tuifin ria thim taka chuan an lutlang ta ani atira tobin chuan laudeu ma se Fraser chuan ron hnemin a thei ang chuan a thamwan ve a an thil mo na bul an va thlena lei in hlom khom mai ani ti an va mu nu chuan an lunga in shioman titlang man ngei mai ma se van nei thak takin tobin chuan submarine pakhat lein alo khu bo to chu a mu lau chu nge chu an long zon nge chu alo ni a chunga chuan luru tamtak an mu a engine room a lut phei ngalin an long steering shaft ang chia chu mu in an la ngala chuti lai chuan Fraser chuan rin lo tak mai hin rangkachak tam tham zet chu a muta hlol mai le an leader Robinson po ron lem lo chuan steering shaft baka rangkachak chu phur ho ngalan tuma an long lama chho an hantum chu ari lutuka wang chuan an pot chho thei der lo mai le engma ron shil lo ma se Robinson chuan rangkachak chu mu in an ron langal ti chu alo she thiam ngal mai Daniel chuan chutiang thil rit lutuk chu an po chwa thei arin lo thule an nun na atan po lo om thu te alo soive bok mase Robinson chuan rangkachak zong le steering shaft chu arwala po chho thei in be sei tlatin awaya langal vector chuan atitlanga chuwa thutluk na chu diver pakhat Peter chuan tuarin tuipui mong lama chuan atlak thak pha tangi ani chumi hnu chuan an submarine chhunga nge mai chuan rangkachak tam tham tak mai chu an la lu theita mase buaina ala omtlat khoi hmuna nge rangkachak chu an lak chuang ti chu ani Daniel chuan Sevastopol lama kirle mai chu chhataringa mase midang te ro chuan Russian petrol longten an loman an hlawa wangin an du lo na samai chumi hnu chuan an vai chuan submarine chuan start le a Russia tuipui tanga chwa phut chu an tumta ani Daniel chuan Robinson chu afala bia in an kalna sum chu Agora company ta vek ani thua shil tamai engkim chu Agora ten an lo ro man vek to thu soin Robinson le akru te chu an lo chwa vele a man ngal in ring takin an lo om vek to a ro man na an lo siam vek to bok ti na ani Robinson chuan oilo hlema se Daniel chuan engkim chipchiar takashil vekin an investor angalo om Louis apo kha Agora company mi le sa ani thu te chu shil ta veka chu thua sha chuan Robinson chu thinrim ngei mai Daniel spot chu kalkhumin a chhuahsana chuta Blackie le Peter ten an nun na hlutak an chan to bokawangin shiomati hlebok athusha te po chu crew member dangte ashil lo thei talwa chu thuan lo shat ve chuan an thinrim lutuk chu Daniela tha ve ngal mai an du rum to mase Robinson chuan ani tha ringot khan engma athak danglam thei don lo tho soin alo khap dai thei shamani ro man na dang siam zuin Russian petrol emo Agora company ten anti boy phak lo na Turkey tuipui lama kal chuan tuma mase Morozov chuan
tuipui thuk lo le lunglian tak an paltlang don awangin an zin na tur chu a hlo om hle don ti alo soi ve bok du thlan tur dang an nei si lo wang chuan kalmai chure man ti tlang le ta ani ti chuan steering shaft chu thlakin rangkachak po chu ti faiin an rem thaboka Daniel po chhuah tir le to in facer pui tur chuan an ti a mase facera awa mu chuan aril ru shwai koi tumin an long engine wai pui tu pa ber zai se fa chu thaturin a fui por vela ti chuan engkim anin buat sai fel hnu chuan an long chu an tinung le chanta ani zai sek chuan an shaft chu en kola atira chuan steering shaft chu ron trek deuh chakin an chhuah don chuan an long pum pui chu anging deuh lui luya mase Robinson chuan pangai takin a khal chhuak thei ta hlavani har satna dang em nei lo chuan thamuang takin an kal zela mase baba chuan lunglian tak an ma om tia chele ta Robinson chuan an long chu tiding tur chuan shilwatin vanei thak takin an long chu himle ta hlau an kalna tur chu film khur taka ngai to zuin du thlan tur pahni chawan nei ta chu kirle emo lungpui sang tak munakal chu ani Robinson chuan lungpui solo turin baba chuan akai shwai thei ringin kaltlang lui chuat thangta ani mase midang te nun na atana a hlo om ema wangin phaser chu athutluk na chuan alung oi lo hle mai anila chuan alo hnial na chu enga ma ngai sak lovin khru zong te chu anma ni post chewa kirle tur chuan a shatir ngal boka chutia thin rim taka ale le hnu chuan Daniel chuan jaise fatha mai chu arwa man na dang thei tur ani thu thiam takin alo shil vele ta atira chuan phaser chuan adu lo hle mase Robinson arwa man na chuan ati thin rim em awang chuan Daniel a soi anga ti chuatum ta ti chuan jaise fachu kovin chanpui amamo thua shila alo kal chuan aluwa tak range chuan alo chhutlu ta pok maile athi chiang hle ani chuta athi thu report tur chuan ankala a in tau nat deuh awanga thi ani tima se facer maile thuam no thi sen kai an hu chuan an oi lo hlom ngei mai an engine control tu ber a om tak lo wang chuan an long khol chu a buai chan ta hlebok Daniel chuan Robinson chu an long khal chhun zom mai tur chuan ati a ma sen thunun thei to lo wangin an long chu chak takin a kal zela che swa zuin tui thuk tak lama chuan alu thlata ani an long chuan pressure na sajok anei don tian chachiang hlom hle maile Robinson le midang te chu engine room a tui pu to om ti sha in an kal ngala ti top tuma an buai lai chuan tui put na sajok ron omin tobina chu aron phu chuak nek mai ni khoshilo chuan a om pha zui Robinson le Morozov te chuan tobina chu puin an shwai chuaka midang te ero chuan engine room chunga lik om chu ti top an lo tum ve mek thungani van duai thak takin tuiron put chu aron tamzel bok Daniel chuan dam chhuah theina tur a om to lo ti sha in midang chu ngoi renga chhuahsanin engine room chu akhara tuin alwa khat hun nga mai lo chu ti thei renga nei ta lo reivak lo hnuah light pakhat churon puakin a chhunga tang ho chu an thi pha ta vekani Daniel chuan kongkharin tui force nalutuk chu a chel rei thei to don lo ti in sha in kongkhar dang pan chuan akal ngala chu po chu khar le ngal ma se akikor chu alo khar chil tlat Morozov a chu mu in a pui dan dil ma siani chuan engine room a chian pa jaise fa chunga Daniel a thil ti te chu a sha ta wangin a pui du bik thak lo Robinson Morozov le tobin te chau chu dam chhun anita Robin chuan a life jacket thu ruk choron la chuaka hi atira longan check lai khan pathum chia om ti sha in alo thuk ro dai ani chuta Morozov chuan an captain in life jacket alo thup ti a sha chuan a thin rim hle tuye pil mek an shan ti angai to chuan alung cheviau mai bok ma se chu tianga in ngai to alung pom na hun po cho om to lo Robinson chuan Morozov le tobin te chu life jacket hak tirin ani ero emergency mangin aron chwa tur thuasoya tobin chuan rangkachak chu la katum shama ma se Robinson chuan jacket na tho ati buai the wangin la lo mai tur chuan ati a an pahnih chuan in ka chhuah na lama chuan kaltirin tui chung lama chuan akap chhuak dun ta ani
Tobinan ni chhuak a hmule thei chu alom ngei mai Morozov po ron thleng vele in Robinan chu lo ngak ve turin atia mase Morozov chuan Robinan do ta soi thule an submarine khan emergency route a omlo thua soi tamai Robinson chuan a chian lanau pangjok te an him theinan longne na pil dun turin aril ru alo siam fel vek to hi alo ni a Tobinan chuan chia thiam harati ngei mai chuti lai tak chuan an bula chuan life jacket dang chu aron thleng le ta Tobin chuan Robinson a emoti in manmo tak chuan a pan hnai ngala mase Robinson chuan anupuili a fate ne na anin sem tur rangkachak tam tham tak aron thon chho sak zok hi alo ni ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga milo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dangalo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule